ole wena thulom om de mai kan donga India scientist ten tunai kan supui COVID-19 dam doi asiam chu thar hi chan chin thar kan don hi toite hi atlang pui he kanon sei don ani covid situar te en kolna tur India scientist te dam doi siam chu thar chu hei ba ka thulom hi chu tun covid chu pui ka ra hian om don em ni India scientist rual Defense Research and Development Organization DRDO chuan covid situar te en kolna tur dam doi asiam chu thar chu an mang chin ta a lo ting hle mai he 2DG saket ni lek anei point dam lo za sum li pa hi zatin oxygen hi lai chu oxygen an hi lai chu an phoi ta hi mi mai ni ro pui hle mai along tak zela ni India scientist dam doi siam thar 2DG chu enge ni tia zo nai siam chuan hi a chana chu ni coronavirus hian in kha pung turin chakma energy amamwa chu a chakna amamo chu adina sin trisulfate ATP kan ti hi ania coronavirus hin sing sela glycolysis process mangin glucose hi ATP a chan tir thina aum zia chu glucose atamle coronavirus kha in kha pung chak tina ni maya Defense Research Development Organization DRDO Indian scientists chuan he virus ni pung hi an zir chianga ulup de an zir chian huwa glucose aya glucose dem 2deoxy d glucose coronavirus chuan han peta coronavirus chuan 2deoxy d glucose 2DG chu glucose tak tak emoti in glycolysis process manga ATP siam chu han tum ma se 2DG hian glycolysis process hi akal tlang ve thei tak lo maya akal tlang ve thei lo chan chu enge a chan kan ti chuan 2DG chemical structure hian 2 hydroxyl group aya hydrogen atom chau om to bangani ti chuan coronavirus hian ain kha punnan chakna ATP amamo ti chuan coronavirus hian ain kha punnan chakna ATP amamo chu 2DG mangin asiam chu ok thei ta lo ni ain kha pun tak tak main kan taksa raldo ten coronavirus laka hian antibodies tam tak an lo siam chu manani chuan he hian COVID-19 positive patient te avei mek te a oxygen mamona ati tlem phai ani hospitala om chung po ati toi saka ati toi pha ati toi sak chu tila dik silo ati toi pha ani ti chuan damlo a i to te chuan an lomin an hlim an nun te a har wang fa an nervous na te bo ati kanin an taksa lo chak chho tul la chuan hemi hi kan thu don dan soi ni a ke ni chu scientist kan ni lo chu san mi thiam le ka tiam po kan lo kan chu thiam ve vak chung lo ma se he kan thu don nai na a soi dan ani a DRDO India scientist te chuan an soi dan ani a chu ka tar lang ve jok ani in oil ko chu comment lama no soi anga chuan like le subscribe le share ka khonga in min lo sak le don ni man no vek ule